Awle zaninah hian kan hriat ang khan thuhriltu tur chu Rev. Alfred Lalruatfela a ni a. Ani hi Biate khawchhuak a ni a. I MTH thiamna lamah chuan a ni a. Saiha ah tunah chuan Siaha kan ti tawh a. Kum 2018 khan Pro Pastor in an awm a. A hnuah kum 2019 atang khan Kolkata lamah aw 2015 ah zawk a ni. 2015 ah Siaha a awm a. 2016 atang khan Kolkata ah Bishop's College ah Zirtirtu hna thawkin a chhuk thla a, tin Pro Pastor hna pawh khuti laiah i Kolkata Mission Field kan ti mai dawn emi khawlai hmunah a han chhunzawm a. Hei kan mithiam bik te hi tun hma tang tawhin Theological College in a mamawh chuan i zirtirtu ah te thawkin Pro Pastor pawh chutiang a kawp chuan an awm thin a. Keini Pro Pastor zingah pawh Rev. C. Biakmawia te Rev. Doctor Zai Hmingthanga ni ta te, kan Pro Pastor laiin hetah kan Pro Pastor an ni a, tin Doctor Roger Gaikuata te ho te pawh Mission Veng Pro Pastor ni chungin Theological College ah zirtirtu an nih thin ang khan ani pawh Bishop's College ah zirtirtu a ni a, Kolkata ah Pro Pastor hna an thawk a. Tiang chuan nemngheh a nih hnuah chuan Sakawrdaiah 2018 atang khan bial an vawng chho va. Amaherawh chu vanduai thlak takin natna i khirh khan takin a tlak buak a, e chung avang chuan in enkawlna hnai thei tur tiin kan hotuten rem an ruat a ni a. Hei tunah hian Synod Office ah awmin Revival Department ah a awm a, hetah upa bial sawmpakhatna e khawsain tiang chuan kan kohhran mi nia kan sawi duahna chhan chu hei a vawi khat dinna tur te nia mi tam tak hian kan la hre lo thei a, Rev. Alfred Lalruatfela chu tunge mawni le pawh kan lo ti mai thei e tiin thenkhat erawh chuan a tan pawh kan lo tawngtai sak thin a, mah hre hauh lo pawhin lei cancer in enkawlin Vellore ah te an kal zak zak a, zaninah hian e ni kan zinga lo ding hi Pathian hnathawh He thil tih theihna kan tawngtai chhanna te pawh ni ang. Chung chu rinhlelh rual lova Pathian inlarna leh a inpuanna a ni. Chu chu amah pawhin a remchang a nih leh a rawn sawi chhuak turah ngai tai langin a tha awm e. Le tunah thuhriltu lo sawm ang. June ni 28, 2022 ni kumah khan Doctor in a kar leh mai July ni ruka lei zai tlawh tur ka nih avangin a tam thei ang ber i sermon record la Mipui hmaah Pathian thusawi ni din tawh ka ring lo min ti a. Tichuan camera a tha tur te, a stand a tha tur te chutiang te chu min kawh hmuh a. Chu chuan ka nun khua a ti nuam lo em em a. Chumi ni lai mek chuan kum em pawh la vei hmain Zainah Kohhran mipui hmaah ding leh theia Lalpan min siam hi ka lawm a. Min dintirtu hi eng dang ni lovin kan Pathian hi a ni tih ka hria a, Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Zainah hian thupui Pathian hi a awm tak tak tih hmangin Pathian thuchah han puan chhuah kan tum a. Kan chang inngahna atan Daniela bungruk chang 20 atanga 22 zoin kan chhiar ang a, Daniela bungruk chang 20 atanga 22 zoin. Tin, Daniela awmna puk a rawn hnaih chuan chawiin a au va. Lalber chuan Daniela hnenah, Aw Daniel, Pathian nung chhiahhlawh, i Pathian a rawng i bawl fo thinah chuan sakei bak nei laka ta a chhan chhuak thei che em? a ti a. Daniela chuan lal hnenah, Aw Lalber, kumkhua in dam ang che. Ka Pathian chuan a van tirh koh a rawn tir a, sakei bak nei ka te a ti chip a, engmah mi tina lo ve, a mithmuhah chuan sawisel bovin ka awm a, tini chungah pawh aw Lalber, pawi engmah ka khawih lo ve, a ti a. Pathianin a thu mal min sawm sak rawh se. Pathian hma kunin i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian duh tak. Kan hmu thei lo che, kan khawih thei lo che. Nimahsela kan zingah i awm a ni tih kan hriat erawh chuan Lalpa lawmthu kan hrilh a che. Lei leh van leh chhunga thil awm zawng zawng siamtu Pathiana kha i la pangai reng a, i thil tih theihna in Lalpa vawinia hian min la ven him avangin lawmthu kan hrilh a che. Zanah hian Lalpa helai hmuna ka ding leh hi i kut thil tih theihna a ni, i chakna thil puan chhuahna a ni ka ti lawmthu ka hrilh che. Zainah hian Lalpa keimahna ka mamawh ang bawk che nangmah mamawh ngawih ngawih rawn kal an awm ve ka ring. Zainah hian an nun ina zawhna tam tak a zawh mek avanga Lalpa i biak buk rawn kal te. Lalpa nang lo chu pan tur hriat chuan lo avanga i biak buk rawn pan te. Nangmah khawngah nangmah hmangaihna avanga lawm thusawina lo kal te pawh kan awm ang. Zainah hian kan mamawh zawnah kan channa zawn che ah Lalpa nangin min chhang ang che. Thlarau lama natna nei te tana Lalpa thlarau damna zaninah hian min pel a. Fiah lo te hnenah Lalpa zainah hian fiahna thar nangmah min pel a. Lalpa nghet lo te khawngaih takin zainah hian i thuin min ti nghet thar leh la. Taksa lama harsatna nei kan awm a nih pawhin chung te hnenah pawh chuan damna in nang rawn inpuang chhuak ang che. I khawngaihna chan kan duh zainah hian i ropui zia puan chhuah kan duh. Thlarau Thianghlim duh tak khawngaih takin min tanpui ang che. Lalpa zainah hian hnenah lawmthu kan sawi e. He thu mang hian nangin puang chhuak la nang lo ropui mawlh ang che. Kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Sawi tlak ang khan Lei cancer zai tawh ka nia, chumi ni avang chuan e ka dangte hi an ro hma deuh a, e chil lampang hi kan nei ve vak tawh lo va, cancer radiation therapy avangin chuvangin tui kan in zauh zauh a ngai dawn a, min hriatthiamna kan ngen hmasa a. Hei zaninah hian a then chuan min hria ang a. A then chuan min lo tawngtai pui mawlh mawlh a ni tih te pawh ka hria a, tin hei helaiah Kohhrana kan lo lawi ve hnuah hei in entir a kan han kal leh dawn te eh ka in entir chhung te pawhin min khawngaih hlawm em em mai a, in duhsakna tam tak kan chang a, lawmawm kan ti em em a, Zainah hian E, a behbawm a lawm chu sawi nai maw han a chu sawi tur tam tak a awmin kan ring a, chutih rualin chungah chuan kan kawi duah hman lo turah ngai ila, cancer natna tuara Vellore-a zana mu thei hauh lo a taksa chau em em a ka awm lai hian zan khat chu helai Daniel-a Lalpa ina rawn zawhna Aw Daniel, Pathian nung chhiahhlawh, i Pathian a rawng i bawl fo thin a chuan sakei bak nei la ka ta a chhan chhuak thei che em tih hi hei hian mi deng na khawp mai a, khawvel hian min zawt in ka hria. Khawvel hian nang Lalpa rawngbawltu i Pathian hian a chhan chhuak thei che em min tih hian ka hria. Dam nghal ka duh em em mai a, dam nghal ila tho ila, tichuan Mizoramah haw ila, Lalpain min ti dam nghal a ni tih kha ka chak a. Mahse, Chu chu Lalpa tum dan a lo ni lo va. Na em em chung chuan natna khumah chuan ka Pathian i awm leh awm loh khawvel in a zawt asin. Mite hian i awm leh awm loh i nung tak tak em tih hi an zawt che sin i chhiahhlawhah hian tilang rawh tiin Pathian ka kal a. Tah chuan Pathian a ngawi vung vung a ka khua har em em a khawiah nge Pathian i awm? Khawiah nge mi pawl thintu kha i awm tak? Khawiah nge mak taka mi hruai thintu kha i awm tak? tiin Pathian hi a zah pawh ka zah zo lo. Ka au lawm lawm a, ka rilru hi a tap chhuak a ni ber mai. Chu chuan ka rilru hi a kaihruai nasa em em a. He Daniel-a dinhmunah hian ka inchan a. He Pathian a rawng ka bawl thin a hi a nun leh nun lo hi mi in an hre chak a ni tih hian ka hre tlat mai a. Chu chu mi hian min thlir thup hian ka hria a, hei rawngbawlna kawngah Tawite kan han pen ve chinah pawh e a then chu min han lawm lem lo te pawh an awm a, a then chu min han lawm tak te an awm laiin chungah chuan kan cancer chiah a tawngkam thenkhat kan hriat zui chu Pathian duh danin a awm lo a niang, Pathianin a hrem a niang. Cancer a vei hi Pathian in a hrem a ni ang tih zawh tih kha an lo sawi, a then ila an lo sawi min khawngaih bawk si na te pawh a ni ang a, an lo sawi chu ni. Chung zawng zawng ah chuan he natna hi sawi fiah a ngaiin ka hria a, nimahsela he natna hi ka ka a sawi fiah ni lovin Lalpa kut ina a sawi fiah tur niin ka hre bawk si a, tah chuan ka rilru hi a buai em em a. Zan tam mut hleih theih loh te A taksa han chauh tak takah chuan a lo awm ve thei khawp mai a, chu chuan zan ina kan sermon-a pawh hi a rawn hring chhuak ta ni berin kan hria a. Hei Daniel-a bu kan hria a, e, a then phei chuan kan duh zawng tak te ni ang a, a then tan erawh chuan Daniel-a bu hrim hrima hi enge ni han hriat fiah thiam harsa em em lai te an awm chho va. Tah chuan A zirfiahna lamah pawh hian Daniela hi a historical deuha zu dah dawn hian tibuaitu pahnih a nei a. E, a thenah hian Babulon Saltan zawh dawn lam bawr vel boruak thu a ken laiin a thenah erawh chuan Makabia ho hun lai, e, Isua lo kal hma hun lawk century mai bawr boruak thu a kha keng bawk a. Chutih lai erawh chuan bung khat atanga bung ruk hi uluk taka kan kan thlir chuan Babulon saltanna boruak leh chumia saltang te karah mahni ram pawh ni lova Daniela awm, Pathian tana rinawm tak maia Daniela awm mek laia kha he ka tawk ta a. He Daniela hi a ropui awm ngawt mai hi ka ti a. He Daniela hi hekna tur dang ngang an hre lova, a Pathian leh a biak dan chungchangah ngawt lo chuan hekna an hre lo a ti. Tiang chuan chu Pathian tana mi hlang, Pathian tana mi fel em em mai khawvel lamah phei chuan sawisel kai miah lo, a Pathian a biak dan pawh sawisel kai lo, amaherawh chu hek dawn chuan a Pathian biak dan hi kan biak dan a ni lo ve tih zawng kha hekna an hriat a kha Daniel-a hi a ni a. Chu Daniela chu mi ramah rinawm takin Pathian tan thahnem ngai takin nitin hna thawh bakah a tawngtai thin a, nikhatah vawi thum a tawngtai a, ngei ngeiin Jerusalem lam hawiin a tawngtai a, Jerusalem atang hian an pen chhuahna a rei hle mai a, Babulon salan tan kha a rei hle mai a, Babulon atanga an kir leh khan a then phei chuan Israel mi nih pawh kha an chak lo hial chutiang khawp chuan Babulon ah han sal an tlang reng a ni. Chutiang karah chuan Israel fate zingah pawh dawng dahna nasa tak a lo chhuak chho a, chung te karah chuan dawng dah ve hauh lo Pathian tana rinawm, Pathian tana mi hlang, e Pathian tana thahnem ngai em em mai Daniel-a kha kan hmu a ni. Chu Daniel chuan hek ta le sakei bak nei pu ka paih luh turin lal in a tum loh kawngah lal an bum a ni ber a, lal an hruai kawi a. Tah chuan loh theih lovin lal thupek chhuak tawh avangin Daniel-a chu pukah paih luh tur a ni. Ka ngaihtuahna leh Zoram ah pawh Kristian tam takin a kan ngaihtuahna hei hi nih ve thin ka ring. Engatinge Pathian hian a mite, ama rawngbawltute, a tan a thanem ngai ve ngawih ngawih te, a a tam taka an nawmna tur ngei ngei pawh tlansantu te Lalpa hian engvangin nge puk hel zawng hian a hruai loh le tih hi tiro. Engvangin nge kan nat thin? Engvangin nge khawvelah hian hrehawm kan tuar thin? Chu chu mi tam takin a Pathian hi a awm ta lo mai em ni ang tih beginners atanga senior department thlenga Sunday school kal chhuak thak siin a Lalpa hi a awm ta lo em ni kan tih chhan fo a chu engvangin nge Lalpa hi awm ni se pukah hian paih luh ka nih tih hi kan hrethiam thei lo a ni tiraw? Kan tawngtai lo pawh ni lo, kan ti lo bik pawh ni lo, mi tiang kan ti lo bik pawh ni lo, mahse ngatinge kan chhung hi kan dam theih reng reng lo. Kan nu ber hi kan pa ber hi kan tawngtai sak thin anga nge an dam theih reng reng lo. Zawhna tam mang e ti rawh u. Daniel pawh hi Lalpa hian e khu chu ka chhiahhlawh Daniel a ni. Nitin vawi thum ka hnenah lo tawngtai thin mi rinawm a kha a ni. Chuvangin pukah khuan a lut hauh lovang ti duh sela, Lalpa hian puk kha chhin thei a ni a, puk kawngka ka hawn theih lo a siam theitu chu kan Pathian a ni a, nimahsela khi Pathian khian Daniel-a puka a luhna tur khan a kut hi a suih tlat a, Lalpa hi a che duh lo nia mawle. A chhan chu tum a nei a ni. Khawvelah hian. Pathian ring deuh te, Pathian awm ring miah lo te, Pathian hnaih deuh te, a hnaih lo te kan awm a. Kan Pathian thatna em em chu kawng tam takah hian ang khatin kan chungah ro min rel sak hi ni. Mifel te mifel te lam chauh hi Lalpa hian hawi ni sela keini hian hawi kir hun kan nei ve lo tur a nia. Lalpa hian mi zawng zawng chungah hian ni a chhuah tir a, zan chawlhna hun a siam ang hian misual te tan pawh Pathian hi a tha em em laiah hi keini hovina kan kir leh theihna chhan chu a ni. Chutiang bawkin Lalpa hian Isua Krista hi Lal leh Chhandamtua kan pawm avang ngawtin min malaria tir lo a tum kher lo mai thei. Chhungkua harsatna kan neih ve reng reng loh hi Lalpa min tumpui a ni kher lo mai thei. Sakei bak nei puka kan luh ve lohna tur ringawt hian Lalpa hian a che tual tualin emaw hmanhmawh takin a zuang tho zawk zawk reng dawn lo tih hi Zainah hian ringtu kan chian a ngai. Chumi nih loh chuan damna kan tual hi ka eng a ti nge? Kan thenawm pa ten na Pathian hremna nih kan rin tehlul nen hian kan chungah nei erawh chuan Pathian fiahna nih lek hi kan ring a ti lo. Kan ngaihzawng, kan huat zawng deuh te chungah natna harsatna thlen chuan aw a awm reng alawm, ah kan ram an ei dan reng, ram ri an rawn an rawn hung pawn dan reng kan tia Pathian hremna kan ngai hliah hliah. Kan chungah thleng ve a aw Lalpa hian zirtir tur min nei ni kan ti. Ani harsatna kan thlir dan pawh hi thlir dan tam tak fair lo deuh deuh chu a awm thei. Amaherawhchu Zainah hian chiang taka ka sawi duh chu Pathian tana i rinawm avang te Lalpa hi chhandamtu a innei avang ngawtin khawvelah hian hrehawm i tuar lo bik dawn a ni lo. Khawvelah hian khawvel mihring tena an tuar ang hi ringtute pawhin kan tuar ve. Hripui a lo thleng a, chiang mai ti rawh u, hripui a lo thlen chuan hripui chu keini pawhin kan tuar ve. Keini chhung pawh hi a tuarna pawl kan ni vein ka hria. Nikumah khan heng cancer a lo thlen hma daih hian mak ve deuh mai chu kum bul ka han tangah khan hei Pathian hian min hruai a tumna kawng hi a awm ve thin a, tah chuan a hmasa lam hian a kum hmasa lamah cross Tlawmna tih hi Pathianin thlarau zirlaiah min zirtir ve a, thiam lo deuh chungin, bawhpelh deuh nung chungin kan zir chho a. Nikum 2022 a lo her chhuah khan Kraws tuarna tih hi rawn thleng a, ka hu phurh hle mai a. A tlawmna mah kha ti nih chuan a tuarna chu eng ang tak ni ang maw tih hi Ka rilru a awm a, tin mak deuh mai chu a inti rau lutuk ah min lo ngai lo ula a mak ka tia keimah pawh hian June thla ah hian thil thleng tur a awm tih hi ka hriatna keimah hian a awm tlat mai a, kum bul kan ṭang aṭang khan June thla hian enge thleng ang aw tih hi ka ngaihtuah vang vang ṭhin. Tichuan kan hriat angin 2022 an lo her chho a, tah chuan Rawngbawlna kawng an rawn inhawng a, Covid an rawn thlah zul an rawn thlah zal a. Tah chuan bialah rawngbawlin kan buai em em a, chutih lai chuan kan chhungkua Covid in min ti buai ve a, ka nu hi thih ngamin a awm ta tlat mai a. Tichuan May ni 15 ah khan ka nu hi kan chan ta nghe nghe a. Ka lo ngaihdanah chuan Kraws tualna min zirtir dawn avangin Lalpa hian, E, mithi te kan vui ve thin a, a takin tuar ve rawh se min ti niang, ka ti a, ka nu hi June thla thi tura ka ngai a, a chhan chu June thla hi ka nun hian project a neih tlat avangin a hma lam hian thih ka ring chiah lo a, ICU a a luh dawn te pawhin he rawngbawlna pawimawh tak mai kan neih dawn lai nia ka nu nen kan in video call a tah chuan la tawng thei tawk tawk a. Ka nu ka lo kal mai ang nge, rawngbawlna lamah hian ka kal zawk ang ka ti a, tah chuan camping kan nei dawn a. I rawngbawlna kha chhunzawm phawt la, ka la dam leh khawvelah ka inhmu anga i rawngbâwl zawh i rawn kal ang a, ka dam loh leh vanah ka inhmu dawn nia tia kan inthlah a chutiang chuan. Nia, hun kha la nei rei deuhin ka inhre bawk a, ka rawngbawlna pawh kalsan bik lem lo va, June thla tura ka ngaih avangin. Mahse May ni 15 ah ka nu, Pathian hnenah a chawl ta a. Tichuan, ka rilru a zawhna awm ta chu June chu enge ni ta ang? Ka nu ber May-ah thi tawh si a June chu enge ni ta ang tih hi ka ngaihtuah nasa em em mai, ka hrethiam lo a. Tichuan, June tha a lo inhel chhuah chuan he Khatla sawn hemi lungzarh tum keini kohhranin a kan tanpui ang hian Khatla sawn Sakawrdaia kan bial chhunga khaw pakhat khan rawn tanpui a, intlawhtawn programme te kan siam a tah chuan ka rawn kal a ni. Tah chuan chumi pa chuan kan nu Raipuar nau nei tura kha, nau nei hnai kha in entir mai mai teh ang kan tia kan kal a. Chumi kan kal hma zan chuan ka lei awm dan hi ka thianpa doctor pakhat ka rawn a, E, biopsy lak a ngaih ka ring a ti a, a kan awih lem chuang vak lo va. Amaherawh chu zanah chuan khan ai a tu ka lo thlen chuan kan nu in entir tura kan kal chu ENT lo awm remchang nen khan entir ve a, biopsy la a. June ni 20 leh June ni 21 ah chuan Ka cancer thu kan hre ta a, umm hei ngei hi a nih hi June thla chu ka tia. Pathian thlarau inpuanna eng emaw ropui tak kan hmu dawn emaw ka tia ka phur teh reng nen khan cancer zawk chu ka hmu ta a. Tah chuan zawh tham niin ka hria. Tleirawl nawm vaih ve tur zawng zawng pawh chana Lalpa lama kan lo hawi ve na te. A rawngbâwl ka tum loh chunga Lalpa ina a rawngbâwl tura min koh ve na ve na avanga amah ka lo thlan ve na avanga ka chan te zawng zawng ka ngaihtuah hian engvangin nge chuti chung chung chuan Lalpa hian ka chungah hei thlen tir leh tih ka ngaihtuahna ah chuan rawn lut ve tho. Ka cancer a ni tih kan hriat ni chuan message hian a rawn thleng a. Chutah chuan ka pa lo khawp mai a, mipa hi pa loh theih mang e ka ti a. Mi ropui tak tak kan hre thin a, pastor thenkhat te chu cancer an tawrh an an dawn pawhin a luna ang lek ah ka ngai te an ti a, an tuar thiam em em. Cancer an rawn thleng chiah chu kei chu ka na lutuk a, awm ngaihna ka hre lo ni ber mai. Ka bulah an la titi mek leh an sawi mek a pawh chu a ngaihna hre mang lo khawpin, an sawi hre mang lo khawpin keimah hi ka awm a, ka mit sulh hian ka hria. Rilru a ngaihtuahna a rawn a rawn vak zau hma khawp mai a. Ka nupui fanau te engtin nge nia? Fate te reuh te te pahnih kan nei a, kan nu lah chu kei ai naupang fe ni a, tunah hian nau nei thei mai tur dinhmunah ding a, engtin nge niang kei cancer ka nih leh nghal chu engtin nge an rawn awm ang? Ngaihtuah hi a van hah tehlul em? Ani ti ro unau te u Kristian kan nih hi kan va van nei bik chuang lo em? Lalpa hretu kan nihna te, Lalpa vanga kan lo tuar ve emaw, Lalpa vanga kan lo kalsan ve avang hian a va hlawk tak tak chuang si lo em tih hi ka rilruah chuan a awm a ni. Mahse rei a ni lo. Chutia thakhur hlau hlawp a ka awm lai chuan Minute 10 em pawh ral hmanin ka ring lo. Eitur ta, eitur lo chhuak tih hi ka rilruah hian a rawn lang ta tlat mai. Chu chuan mi thlamuan em em mai a, eitur ta hi eitur la rawn chhuak dawn a ni tih min hriattir avangin chu chuan a mak lutuk unaute u ka sawi thiam lo. Ka cancer khan confirm ta lo a ni lo. Ka cancer ta lo thut a ni lo, ka na neih mek kha ka nei ta lo thut a ni lo. Nimahsela chu thil lo thleng chuan maw cancer chungah hian min len tir a, cancer hi hetah ka hnuai daih a awm angah hian ka hre ta tlat mai a ni. Ka rilru a hlauhna zawng zawng hi thawk leh khatah lak bo vekin a awm a, inngaihtuah pa zo lo khan e insang phek tur pawh a insang phek thei lo kha Lalpan a thlamuan mai mai an awmpui tak tak mai chu cancer chu maw Ka sawi thiam lo, hnungzang thak ni hian ang vel a ni maw? Chutiang deuh bawk chuan cancer min zai dawn zanah hian ka lungngai em em a, ka lungngaihna ber pakhat pawh tira ka sawi ang khan Pathian thu i sawi leh tawh lovang a min ti hi ni. A tuk maiah khan ka lei an zai tawh dawn a, hei ka lei hi min zai dan hi a chanve atang hian hapui lamah hian hetiang an zai phei pawk mai a, lei chanve atang hian chung zawng chu min paih thlak sak a, to thei tawh dawn lo an tia. Ka hapui hi panga helaiah hian min paih sak bawk a. A tuk zingah min zai tawng a, naktuk atang chuan Pathian thu ka sawi thei tawh dawn lo a ni tih ngaihtuahna khan mi tina em em a, aw cancer hi chu van pawi tak em ka ti a. Tah chuan a tuka zai nghakin zan dar sarih velah chuan chaw kan ei a. Mahse Pathian thlamuanna mak em em mai hi an rawn thleng leh a nih chu mawle chumiah chuan damdawiin uatah Vellore-ah kan awm a. Tah chuan e min awmpuitu pakhat nen kan awm mai a, Pathian thlamuanna an rawn thleng mai chu maw unaute u, Pathian thlamuanna rilru reng rengin a hriat phak loh tia tirhkoh pawl an lo sawi hi tak tak a lo nia lo mawle. Kha thlamuanna kha mak lutuk a, ka awm pangah hian ka awm thei reng reng lo mai a, khumah te khan ka awm a, ka awm hlei thei lo va, ka thu a, khumah ka awm a, chutiang chuan taksa chetna nen A vai nu ho khan mak hin ti khawp mai a, nurse ho khan an rawn dak leh thin. Kei lah kha taksa chetna nen ka bei bian bian mai. A tuk leh a ka ka nat ka nat dan tur leh Pathian thu sawi leh thei ngai tawh lo tur, lei zai tawh tur, tawng fiah tawh reng reng lo tur ni a inngaihtuah hahna zawng zawng kha Lalpan thawk leh khatah min lak kian sak a, kan room chu a mak em em mai a, a temperature hi danglam tlat mai a. A lum ka tih dawn chuan thlan a tla bawk si lo. A vawt seng seng AC kan on a kha a vawt tawh bawk si lo. Mahse chutih rual erawh chuan vawt mamawhin kan awm bawk si lo. A nuam em em mai a, awm pangai hian a awm hleih theih lo a ni. Heng thil pahnih ka tawn hian mak em em chu Pathian thlamuanna em hian thlamuan tak tak chuan cancer ka inhriat ni ah leh He inzai dawn zanah hian a tuk zinga thawh hai khawpin ka mu ve ve. A mak khawp mai, thil awi awm lo a ni. Nurse in mi rawn kai tho a mak a ti khawp mai a, ka pu zingah hian mi an inzai ka hmu ve fo a, kaihthawh ngai khawp a mutui ka la hmu ngai lo ti. Ka weight kha tam deuh hlek bawk a, 800 ka nia khang lai khan. Mut duh hmelin min hmu deuh bawk nge? Mak hi ti em em mai kha nu khan engtin nge ka pu i mut theih mi ti mi ti. A se thil dang lam a thleng a ni. Cancer kan inhriat tuk ah pawh khan kan chhungkua in thawh kan hai a zahthlak ang reng khawp mai a, mi an rawn kal hma ang reng si. Mahse taka sawi duh chu ei hi a ni. Lalpa hian a puk lut lo zawng chuan min hruai lo va, a sakei bak nei ka te ti chip zawng erawh chuan kan Pathian hi a che thin tih erawh hi chu chiang ka ti. Cancer ah hian a englai ber nge na ang aw tih hi Vellore ka awm chhung khan ka ngaihtuah ka ngaihtuah. Kei phei chu nat lawk em em nei lo kha ka nia. E, ka leiah hian ulcer kha thla thum vel a awm a chu chu ni mai a. Na ve deuh han tia eng emaw zawng a hriat ve feih feih ang kha nia. Cancer hrim hrim a chu na mi a lo ni mahsela i cancer a nia aw tih hi a na em em mai. I lei an zai dawn a i pangai tawh dawn lo a nia aw tih a na em em mai. Sakei bak nei pu ka paih luh ngawr ngawr hi chu na lo vang a, sakei bak nei na a seh hi a lo va na dawn em tih ka ngaihtuahna chu na awm ta a ni. Unaute u natna pawh hian kan doctor te zawkin an hre chiang awm e. Kan doctor te leh mithiam te ho zawkin natna ah hian mihring rilru avanga mihring nat zia chu an hria a ni tiro. Vawilah hian kan nat a nu man a lo inluling ve thin Setana hi a ni kan nat ti belhtu thintu chu. Kan cancer a min ti cancer ngawih ngawih tu chu he Setana hnathawh hi a ni. A mak ve nia aw. Cancer ka han ni hlim chu maw Setana an thawk tak tak chu zana kan chang harh te pawh kan cancer tlat mai ni. A mak ve lutuk. A na ngawih ngawih a ni miah lo. Zana kan chhan harh kha a nat vang pawh a ni lo. Mahse Cancer khan min bei tlat. Ta chuan he thlamuan a lo thleng hi a mak ka ti em em a, hei Kohhran Committee kha in daih zai bawk a helaiah chuan resourceful deuh deuh tam tak an lo awm a. Upa Doctor Hrekima ka rawn hial a, ka zawt a, khatianga Pathian thlamuanna chawp chil a lo thleng kha engemaw vang, engemaw vang pawhin, eng vang pawhin Mihring psychology eng emaw kal sual emaw ngaihtuah lutuk avang hian a thleng thei em tih hi ka zawt a. Ani chuan a thlen theih ka ring lo mang e. Mihringah chuan shock a awm ang a, denial te chu a awm ang a, ah eng eng emaw te a awm ang a, a tawpah chuan acceptance te chu a awm ang. Mahse hun chu duh rei ang. Chutianga thlamuanna lo thleng chu Pathian a nih loh chuan mihring atang chuan tih theih a nih ka ring lo tiin min chhang a, ka lawm khawp mai. Chu zaina ka din chhuahpui tak pawh hi ni unaute u. A puk lut lo zawng chuan Lalpan min hruai lo va, a puk a sakei bak nei tena sual leh a hnathawh tena an duh duh a min ching let vel tur erawh chu kan Lalpa hian a ti tawp thin a, an ka te chu ti chih thin a nih chu mawle. Na chungin Lalpa kan fak a, lungngai chungin Lalpa hnenah lawmna mittui biangah hian a luang thin. Unaute u, cancer na hmunah hian Lalpa vanga mittui tlakna a awm a nih chu mawle. Na tawrhna hmunah hian Lalpa ka va lawm em em ve, Lalpa ka tan i va tha em em ve tih theihna hi he kan Pathianah hian a awm. Lal Isua kha he khawvel hian a lo chang sual tawh. Judauin an lo chang sual a, khawvel thil taka Lal Isua kha hero nih tir an tum a, nimahsela Lal Isua kha a ni reng reng lo. An chan loh khan a thlah a lo chhuak a. Lal ropui tak tura an lo chan kha an chan loh lamah a chhuak a, mi rethei mi hnuai hnung zingah rawn piang a an chang sual der a nih kha. Vawiinah hian ringtu nuna kan buaina tam tak hi chu maw Lalpa hi hero nih tir kan tum a, film a a changtu pa ang hian Lalpa hi kan duh hun apiangah power nen engkim ti thei nena rawn che nghal vut vut turin Lalpa hi chet tir kan duh thin a, chu chuan min ti buai a ni. Chu chu Pathian kawng a ni vek lo. Lalpa la min tumpui zawk tak chu eng hmunah pawh awm ila, eng din hmunah pawh awm ila, Setana a duh duh a, a rah hrual theih loh tura min tih chak hi Lalpa tum chu a ni. Na chungin Lalpa fak theihna Lalpan min pe a ti rawh u. Tap zawi zawi chunga chhungril a hlimna nen Lalpa hian min hmuak. Mite chuan cancer a ni a tia indawm kun ngawih ngawih tura min ngaih min ngaih laiin Lalpa vangin hlim em em in chhungril hlim em em in Lalpan min awm tir si. Chu chuan i kan kan Pathian thuneihna leh kan Pathian thil tih theihna thuruk chu. Cancer a lo thlen chuan Cancer hlauh lohna Lalpan min pe a, inzai lo ngaih chuan inzai hlauh reng reng lohna Lalpan min pe a, ka lawm deuh erawh chu thih hlauh lohna min pe lo kha. Thih thlamuanna min pe tel ang tih ka hlau em em a, chhan chu ka fate an la tel lutuk a, ka chhungkua ka la ngaihtuah ve dam ka la duh a ni. A chhan chu ka ngaihtuah ka ngaihtuah khan cancer ah chuan cancer thlamuanna min pe tlat a, ka thla muang tlat a ka cancer mai a. Ka inzai dawn chuan inzai thlamuanna min rawn pe leh a, inzai turin ka thlamuang leh em em mai a, thih thlamuanna min pek chu la dang a awm lo. Thi ni mai. Kha ka peih lo a ni. Thih kan hlau em em khawp a, kan inngaihtuah hlau chawp leh zual thin a, a chan chu thlamuanna min pek kha ka hlau tuk a. Mahse unaute u chu pawh chu khawvelah hian kan duh kan demand zawng zawng chu Lalpa hian min pe lo a ni maithei. Nimahsela Lalpa hian a hun takah kan mamawh hunah erawh chuan thlamuanna a ni emaw, Lalpa thil tih theihna mak pawh ni rawh se, a hun a tihah chuan Lalpa hian min pe dawn. Zaiah hian kan hlauh ber thihna lui pawh hi kan dai kai hunah chuan ti hian ka ngaihtuah thin. Heng cancer thlamuanna min pek te, inzai thlamuanna min pek atang hian aw thihna pawh hian ka kut ding lam hi chelh mah sela, Lalpa hian a lehlam a chelh nih chuan thihna pawh hi a van hlimawm dawn em tih hi ka ngaihtuah thin unau te u. Thihna pawh hi a va nuam dawn em. Thihna hrui thihna hrui chuan min rawn zem ve anga, min zem riai riai anga. Ka khawvel mithiam mit chu sul anga ta chuan khawvel hi ka hre chiang tawh lo vang. Nimahsela ka hriat chian loh em em thin, ka hmuh fiah loh thin Isua zawk hian ka ban a kai ve tawh anga, thihna ngei hmunah chuan thihna hnehtuin ka ban a kai anga, thihna chungah chuan Hallelujah ka ti ve tawh anga, Lalpa ka fak dawn tih hi Lalpa hian min hriat ka lawm a ni. Unaute u, kan Pathian hi a nung a nia aw. Kan Pathian hi a awm a nia aw. Kan duh ang zawng zawng chuan a thlen tir lo mai thei. Nimahsela kan beisei tih ai tha zawkin la thlen tir dawn. Keini chuan kan beisei theih berah hian khawvel a nuam taka len ho te, khawvel a nuam ve taka la dam leh rih te hi Lalpa, Lalpa kan dil thin tiraw. Nimahse chang chuan maw keini pawh ka nu kha khawvelah la dam leh rih se kan ti asin. Mahse Lalpan a hruai, a hruaina hi nuam lutuk a maw ka thik. Pathian ropui nan chauh ni se, kan fiah theihna turin Lalpa ropui nan chauh tak tak ka sawi ang hei. A tawp nana. Zan khat chu mak khawp mai. Zan dar 11 velah biakina ka tawngtai lai hian tawng hriat loh hian ka zai ka zai mai a. Tawng hriat loh hi keimah khat vek mai. Tah chuan Lalpan a ni dang ka sawi duh zen zen lo ni hei hi mahse zainah hian chul a ni ka sawi a. Inlarna phei chu ka ti lo a, vanram ka fang phei chu ka ti lo a, vanram nawm tur zia erawh chu min tem tir a. Chumi ka ngaihtuah chuan ka nu thih khan ka lungawi lohna ber chu ka nu hian mi ngai dawn lo lutuk tih ka hriat kha ka lung a awi lo a ni. Chumi ka sawi duh chhan chu hei hi a ni, Ulaute u khawvela kan duhthusam theih chin chu maw inchhawng eng emaw zat lo neih ve te, kar ropui tak lo neih te a ni. Mahse heng hi chu maw vanramah khian vawi khat lutna chu he khawvelah hian Lalpa hnenah let leh hi i dil i dil ngai tawh lo vang. Vanram chu nuam lutuk a, he khawvel hian a ne a ek lo va, vanrama thil awm ang hi he khawvelah hian a awm ve lo va, vanramah hian khawvel ngaihna a awm lo. Isua kiangah chuan maw ropui lutuk a, nuam zawng zawng hi an lo chen mek a, chuvang chuan unaute u, kan Pathian hian maw chang chuan e lo hreawm ve deuh rih rawh se. Kan la tawh mai nge min dil min dil na chu kan la mai nge te pawh hi a lo ti ve thin a nih dawn hi ka tih phah ta a ni. Kan beisei te ai tha zawk hi a ni chuan a lo nei a, kan rin mek te, kan duhthusam te ai tha zawk hi Lalpa chuan a lo nei. Hreawm kan tuar mai thei, kan hmaah hian manganna pawh lo thleng mai thei. Nimahsela unaute u hei hi hriang u, kan Pathian hian nunga a che a, a la awm a ni tih hi hriang u. Pathian hian thu mal min sawmsak rawh se. Amen. Ale zaninah hian kan hriat ang khan thuhriltu tur chu Rev. Alfred Lalruatfela a ni a. Ani hi Biate khawchhuak a ni a. I MTH thiamna lamah chuan a ni a. Saiha ah tunah chuan Siaha kan ti tawh a. Kum 28 khan Pro Pastor in an awm a. A hnuah.